movie ranna chon alien parasite pakhat hi ceiling atang ron zuang thlain mi patlei rol Izumi benga chon lu atum masa earphone a benga lo no wangin anara lu atum le zoka masa Izumi chu ron harin parasite chu aman nola banga chuan avum bei thlop chu chun parasite chu ti thin rim savin rang taken ron zuan leta Izumi vun chunga chon lu ta dai mai atal boi takzet earphone hruita chuan tron khal vela amangang out home anu chuan lo hria in Izumi ruma chuan ron lut mase anu chuan engthil makma akhuta chuan mu nei lo Izumi chu a house exo earphone wa nileng lenga muthina wanga ril ruboi le thil musola lo ngai sak dai mai atuk zinga thau chu Izumi chuan a kut ding lam parasite lu na kha chamol deuh huina hria a class a ta chuan thil musol deuh rengbok nore chu chuata chuan titlapalin Izumi chuan char an han tuma aban phamai lo mase anuwa chuan Izumi chuan makatin amu mangla ni tur hiala angai basketball class an nei lai te chuan tun matlo pol ni thin kha azai hoin askila bon ta viau maya basketball chu nung zong te hian khelmul court chan vevel hla tang chuan a hu pa vorlu chat mai achunga thil thleng chu makatin natna danglam tak nei nia in ngaya ina thlen chuan anatna ni thei omarin a symptoms chu an google vela a computer mouse nor ko lai chuan a kuta tang chuan mitnu pakhat hiron langzau Izumi chuan a human zuaya chemte la in a kuchu zayan tuma parasite chu aron in lar chuak ta a kuta tang chuan monster hazum tak nei hi aron chuak ta mai mase hnuwa chuan a pian mangron in thlakin monster kyu taka aron changdai mase Izumi chuan ala hlau viau thau mai monster in beng dai hnu chuan Izumi churon bia in a ming chu Migi ti in aron phua atir chuan Izumi thluak chu thununa tum Zōka mase a hlo cham thu soin tuwe matala luhkhung lo chuan a thi mai tur thu chu ha soi Izumi kut ding lam chu nun nana ron mangin taksanin trauma lo ni ala natlang dangai ro chuan parasite Migi chu alom revin a fing ema a chira pinga thiam hal zela Japanese strong te chu minute reilo te a thia vek mai anhuwa chuan Migi chuan mishing tunun phung le khosak dana hriat zole zual nan Izumi chu library hroi turina ti a lekhabu lu ti hei thama cha te chu ol sam te in a chiar zo zunga lekha chiar mai ni lavin mi che dana mo piang chu practically te ve ngal zel thaibok mili combatant ti ata chuan Izumi chu telve in Migi puina in ol sam te in mun hla tak tak atangin target chu hla ngai manglawa mithap kar lawa thalka chuan a bon berani chhota hial mai Migi chuan mishing in talen nei thei zong chu thiam veka tuma azara Izumi chuan talen atipung na sa hle nulalama po Migi chuan na sa thakina puyane Migi ang hian parasite dang zong ero an ngei na tom vek kherlo sin chu in thlakin parasite dang te chuan local min lo beya news in thana thleng chu an no puang na samai chung thil thleng le an vela ama ang ve chu Migi po chuan alo hreve boka parasite sol ho chuan an mi tha te chu an lo aina samai anuwa chuan mihringa bok an lo in thlak danglam le sin chu in thlakin tuipui tuinu phu ta tang chuan parasite tam tak hi an ron chuak triama mihring te an mu thil lai chuan an benga tang chuan an thluaka chuan an lut mihring an lu chil te chu an thinghal zela mihring taksa chu nun nan an ron manga dam kho chuanan mihring taksa chu an du zong takani bok mase Izumi parasite Migi hi chu parasite tam tak zinga mihring te ne na in lei chi na thani theitlem te zinga mi alo ni reng mai ni kha chu Izumi te skula chuan zirtir tu thar hi aron thoka ani chu parasite in lo lu ve reng chuni in chu thil chu Migi chu na lo hrerenga Izumi chu a hria tir ve ngal ai che zirtir tu thar en reng lai chuan Izumi chuan chunu a chon parasite om ve ti chu a hrenghal thei chunu po chuan ron hre ve ngal chatin zirlai dangkara chuan anin en ngar mai zirtir tu thar tamaya chuan rapom deuh hian Izumi chu alo en let anuwa chuan zirtir tu thar tamaya chuan Izumi chu an mani ang parasite nei te chu alo hmu puya Izumi chu parasite nei mihring ni na ang nei ni thu chu alo hrila an thian te chu in mel hriat tirin pakhat chu hidio ni in zirlai ni a adang le chu police officer Zōkan an zingom velo parasite thunun ve tho chu sei le in parliament member ni tumena baina sa hle a zoi thunai na nen mihring te khovel opatum thu tamaya chona sai
Izumi chuan tamai ti pola tel chu adu ngal mai lawa tamai po chuna tilui lem lo a holam chuan police officer Jack Khan Izumi chu konga lo dang chat Migi chuan pol dang chu ama ngani lo thu chu Izumi chu alo hrila chu vele Jack chuan alan dan ron thlakin alu chu aron phel soma chemlian tak ang hi achunga parasite chun ron siam Izumi chu ron bei ngalin Migi chuan rang takina pian chural thuam angina thlak ve a parasite pani te chu anin beina samai Izumi chuan zoin Jack chu awa nei hret natakin pipe thir chuan a chhun tapop maya Jack chu a thingal alu tu parasite ero acha theiri lo thisen tam taka mu chuan Izumi chuan arap tak zat rang takin atlan hongal amu thil lai chuan Migi chuan Izumi chu lo kai thawa parasite solina ron pan ti chu alo hril chu vele Izumi chu a thongal zoka chauka chemte chu ban ngalin kongkhar phena chuna birua thil thlega ngai chang mase anu lek lo ni in vandoi thlak takin parasite chuan alo lu chilve to alo ni thil thlendana chuan a hna thok holam Izumi nu chuan Jack thia konglai lo bokreng chu awa hmua awa pan nei chuan Jack lu tu parasite khan alo lu chilve ngal lo ni Izumi churil runa tak hian atrapa chen nge na renga hrelo chu vele anu lu tu parasite chuan aron vit tapok mai akhing puya thi tia hriat chuan parasite sual chuna kian san ve mai boka maktak main Izumi chu atu ka chuan aron harle hlol maya khamizan khan Migi chuan Izumi lungsiam thatnan asel then khatalo manga athi to chu lo dam le theilo ni aron har chole nu chuan Izumi chuan jega parasite chu thungrul ve nge chu atum sin chu in thlakin zirlai me chepakhat hian a classmate sam hi alo potla a mase athil mu chuan ati chi ai hle samzai chu ron chein chuata chuan a pai thuaya classroom a midang tenan mu chuan an chi ai hle chutian boi nuai lai chuan chupa chu monster ri bai om taka rin thlak ngal chu zirlai chu Izumi khosak dan thli thlai tura zirtir tu thar tamai spy tira lo ni reng mai ani na dik tak lo tilangin ruma zirlai zong chu alo that phiar mai ne chumi hlan chuan Izumi khan school chu ron thleng ve chi boka tamai chu Jack parasite omna lo zot chuti lai chuan mangang au thomaron chuak zuya rang takin Izumi chu pona chuna tlan chuak ngal corridor chu ruang hlirin alo khat to a arab lu tuk chu Izumi chu athal top mai chuti lai chuan zirlai mei chia te thattu parasite chu Izumi ma chuan aron in lana a tentacle chu chem hriam takangina chua mei che pakha chu thale atum Izumi chu na lo ma chhona anin baile ngal chumi hlan chuan zirtir tu tamaya chu aron lang ve a ngoi reng hian chuata chuan flash chu aron the thla chulai mun chu ti chiat vek chu atumani rang takin Izumi chuan mei chia chu apom nola corridor atang chuan laya zuan thlak pui pompuak laka chuan him hlo mase parasite sual te kha alo na thilawa Izumi chu school roof ta pa chuan chhole in Migi chu thalngul agina in chua parasite zirlai thattu kha awaka pop mai Izumi ma chuan tamaya kharonin lan le a Izumi chuan anu thattu parasite omna kha lo zot le zirtir tu chuan nota chuan parasite omna address chu hrilin reilo te chung school la thori don lo thu chu alo hrila alan dan chuan teacher parasite chu mishing te angin fa pai ti chu Izumi chuan a hra thai hai hi Izumi tran pui du chan po alo ni Izumi chuan address chu chui ngalin anu thata luhkhung tu parasite chu awa muta khopona in bei tumin anin zuya mase Izumi parasite Migi chu amuta chuak tatlat mai achan chu Izumi lungti phule tura sel than khate man wangane mase in sang phekin amu thil mange phubalak chu atum Migi chu chemlian taka in ti chang lein atir chon Jack parasite chun nei lo dewa mase phakar choin Izumi ril rulak pen nan anu o ang te chuan parasite chu aron tong vel aril ru ti boilai takin Izumi chu abeile thut mase Izumi chu parasite chuan atira thaireng reng lo mai anu khan shin atlem te lo la nein a theina zong lo mangin parasite chu lo dangani chu churem changa lain Izumi chuan parasite chu aching fel thaita sin to bera chuan Izumi chuan hospital khumamu meicha pakhat chu alo en renga chu athil ti theina parasite Migi mang chuan mishing te ven him chu a chan vau amisona angaya khovel hun sang parasite sual ta zong chuakin aching fel thina ni